Chalhnawk a rawt anga an awmna lai thingbul kar thim ruia an han ding ta thap hian thawm lah an ngai chang ngun hle a, mahse kha thawm kha a reh zui miah thung a. Chalhnawk a ngaih tha lo lah a kun hniam leh tawh hle a, Chalhnawka hian kal mai a rem lo tih lah a rawn sawi nawn leh zauh a. Heti an la din reng lai hian ka inthawm hi ka han chian ang a, nangnin tawmpil theihna lai tur lo melh tawh u tiin an thlang mai luite kam lama chhuk chu a rual ta a. Chalhnawka chhuak thla hi Valupa chuan a thlek zui reng a. Mahse Chalhnawka hian amah hi zui lova hmun biru zawk lo zawng tura a tih tlat avang khan an hnung lamah a naute pahnih chu a tawlh let pui ta a ni. Lalcheuphunga fapa te zinga a milai Cheumanga chuan a pa thihna te, an khawdarhna chhan leh buaina an tawh phahna tam tak Chalhnawka an ni Hlawnpari fapa chu a hre reng tih a hriat kherh mai. A pa Cheuphunga an hnam pawi lal a zawnga ngaihtuahna chak ber pawl leh thi ve thei pawha an ruat loh chu a tupa Chalhnawka ngei hian a that tawh a. He thil awm dan hi an ni unau ti hrap zualtu leh nunrawngna khura hruai luttu hial a ni. Mahse an hnam pasal tha an tir liam tak te chu Lusei ho ramah hian an zuk pil hlen deuh zel tlat mai a. A rawn let leh chhun te lah thi lova ruanga rawn tlan haw hram te an ni zel si. Hei tak hi an upa ber Ralphunga nen. An ni pasal Manglura nen an pathuma rorel lehin, An biak ruk thin ngei chhak tawpa lal ropui tak Hrivuta chu biain keinin Lusei ho te chu kan zuk bih thla leh anga kan chet dan erawh thlak a ngai awm e. I pasal tha te chu lo fuih langin kan chet fuh ta lo zet te hi lo hrilh teh khai. Lusei lal pathum i kawl mek te pawh Lusei ho te vo khan nan kan hmang zui dawn nia tiin an be hmasa ta phawt a. He an thurawt hi chhaklawi tawpa khawsa pawi lal ropui an pui thiam ni bawk Hrivuta hian a rem tih sak a. Hrivuta hian Zawlbiak khuai leh rammi lah a ngah hle a. Heng avangte hian a khawsak dan lah a rawng raiin a inthup hneh thei hle a. Tunah hian a mize mak danglam zet avang hian a hmel tak pawh hi a khawmite ngei pawh hian an la hmu hlawm mang lova. Hrivuta hian a hmai hi pawn dumin a khuh tlat mai thin a, Lal a nihna anga ro a rel lai pawhin a thim lamah a hmai khuh chung hian a thu thim zun mai thin a. Huai a zawl tlat avang hian Pawihote hnam zingah lah Pathian ang tluka ngai tawk pawh an kat nawk a. A ni lain a huai biakte hmang hian damlo te a tihdam nasat avangin Hrivuta hi mihring pangngai aia chungnung ngei. Thlarau tha mi ni hialin pawi hote hian an hmu a. Tun tuma mi pathum, Lalcheuphunga fapa te leh an makpa ten an han biak rawn lai pawh hian Hrivuta hian a hmel a lo lan leh ta pek lova. Mahse an thu hi fing taka a lo rehpui hnuah a pasal tha te pawh a rawn tirh tur thu hi a hrilh ta a. He thu ngei hi tunah Cheumanga hian ṭhuihruai kawiin a rawn bawh zui chat a. Hetih lai hian a u Ralphunga pawh an hnung mai a, an chin rawn hre phak tur vel hian mi sawmnga vel nen an rawn hnai ve mek tawh a. Mahse Cheumanga leh a naute pali hian an duh aia hmain enthlatu an nei ta tlat a, he enthlatu lah an mi huat ber mai Chalhnawka ngei hi a ni ta a ni. An hun chan ve vel atanga an pun tak pawi lal dangdai tak Hrivuta leh a pasal tha te an che hnai tawh a, hei meuh zawng Lusei hote tan chhiatna tawp khawk thlentu a ni thei hial mai awm e. Ralphunga te unau leh an makpa Manglura te lah mihring fing leh rawngra zet zet an ni a, an ni hian hriat tawngin pawi hnam pasal tha te chu hmatheiah an rawn hmang hmasa ta a nih kha. Mahse an tum an rawn hlen hmain an pasal tha rawn tir liam hmasak te chu an thi deuh vek a, hetah chiah hian an ni pathum hian kan thaw a hun ve ta tih rilru puiin he mi kum thlasik intan chho hi an rawn bawh zui ve chat a. Heng avang te hian Chalhnawka leh Lusei pasal tha dangte hma pawh hi a thim tan dawnin a lang ta riau a, a nihna takah chuan tunah ngathi zawng. Khang an pasaltha rawn tirh liam tak te ai khan anni pathum hi an hlauhawm zawk tlat mai a. Anni bakah Hrivuta hian pasaltha nun rawng leh che ram huai tak tak mi panga a neih bakah a hmei te laka a fapa te pathum hi an hlauhawm em em a. Heng mi pariat te hian an khua mai ni lo, an chak lam daiha hnam kawlh sen tak tak te pawh an han run fo thin a. Anni hi chuan Lusei ram lam hi an awn lo hle thin a. An chak lamah san hnam te chuan ro tha an nei ngah zawk e tih te, an tan san hnam te chu runa chhia khua a siam a hlawk zawk tih te chu hriain khawchhak lama awm san hnam te hi an run nasa thei hle a. Mahse tunah an hnampui te lakah Lusei ho te chu an che na ta riau tih hi an hre tawh a. Hei vang hian a ni Hrivuta leh a kawi te hian Ṭiau thlang lam hi an rawn hawi ve ṭan ta a. Mak ang reng deuhin Hrivuta leh a khaw te hi khaw pangngai takah pawh awm lovin ngawpui karah thing lian tak tak zar chung lam sang tak takah te awmin thil thek leh mau hnah te nen chung thing zar kak sang tak takah te chuan in lian tak tak an khawr pum thliah thluah a. Hetia danglam taka an khawsa hi ralho laka an himna thlen saktu pawh a ni fo thin tlat a ni. Cheumanga chuan a naute panga chu an tawmna puk chhungah chuan a hui lut diak a. Helai puk hi an ni panga tan khawsak nan zawng a tawk hle a. Tunah hian an khaw enthlak tum khiang tlang lah an hnaih tawh hle tih hi an inhria a. Helai an rawn luh hma hian an sangawi zawnpui Lusei lal pakhat Suakthanga pawh a khuaah khai chilhin an rawn be rawn pah bawk a. Suakthanga hian an thulakpui khawdang pahnihte chu an tlawm tawh thu a lo hrilh a. He thu avang hian amah pawh hian khawchhakah Ṭiau hrulah kai chhoh mai a duh thu te. Tunah chuan a pasal tha te pawhin an himna tur hmun belh an rawt tawh thu te a lo hrilh a. He a thu lo hrilh hi Cheumanga hian a ngaihtuah ngun hle a. Hei vang hian tuna a khaw bih thlak tum ber khiang tlang a rawn panna kawngah pawh hian a fimkhur zual hle a. Hetih lai hian Changzawl Khawlal Suakthanga hian amah hi Lusei pasal tha te hian an rawn veh ve ngei dawn tih lah a rin dan a nih thu te nen lam Cheumanga hi a lo hrilh fai vek a. Heng avang te hian Cheumanga lung hi a zing ve map map hle a. A tirah Cheumanga hian thulakpui Lusei lal pathum te zinga pahnih hi Lusei pasal tha te hian an thu man chhuakin an that tawh tih hi a lo hre tawh ngei a. Hei vang hian Suakthanga pawh hi a kir leh lamah a rualin chhak tawpah hruai chhoh ve a tum thu a hrilh ta a. Hei mai bakah a u Ralphunga rual pawhin a kal thei tih pawh a hrilh lawk vek a. Hetia chin an inhrilh kual chak hle avang hian tun tum zawng Lusei pasal tha te tan pawh nawr tlawm an har viau tawh awm e. An chawfun la neih te an bar khamah zawng khua a rawn thim a. Hetia khua a thim ve leh hian naute u buk khatah kan tap reng hi a rem lo ve tiin hmun khata inkhuar a riah reng emaw chu a duh loh thu Cheumanga chuan a sawi hmiah mai a. Hei hi a fin vang tak pakhat pawh a ni a. Hetia hmun belh bik an neih reng zel hi chuan an awmna lai hi tute emaw chuan an rawn hmuh mai hi a ring tlat zel a. A duh ang ngeiin an tawmna puk chu an chhuahsan thuai a. Heti an chhuak hlawt hian hmarthlang lam chu an pan ding nghal chat a. Helai ram an hnaih thlak mek lai hian fimkhur lah an fimkhur ta em em a. An khawbih thlak tum khiang tlang pawh hi a ralah chauh zuk thlir a, khan chu a u ral phung hova zuk sut kuak awlsam theihna lai tur zuk chian hi a tum mai chauh a ni a. Mahse tuna a chhuak ta hi an mi duh ngei Chalhnawka hian a zui ta zel a. Heti a rawn zui lai hian a chang chuan Chalhnawka hian han kah thal tawp tawp mai hi a chak thin hle a. Mahse Cheumanga leh a kawite pali hian khan pangngai an zawh tha duh der lo mai a. An fimkhur luatah kawr duk leh lunghmun te, hmun ruam thim lam te hlir an bel chat chat ta mai a. Hei vang hian Chauhnawka hian zan a thim bawk nen a duh anga chet a tlak luh fuh theihna hmun tur a hmu hlei thei bik ta hauh lo mai a. Tuna pawi ho te luhna lai lah chung lamah thla eng ruih chuan a chhun fuh theih lohna hmun hmun ruam leh thim lam zelah a ni tlat mai a. Hei vang hian an ni an kal hlat hma hian val upa phawkate ko tura let leh hi a tum ta a. He a ngaihtuahna ang hian chak zetin a inher vut hnuah a let leh ta a. An ni lo awmna a han thlen hian hmanhmawh zetin a tur nghal chuk chuk a. Chalhnawka hian a chhui zel zawngin Valupa Ralphawka te hian an rawn pawng zawn zui vak mai hi a hlauh vangin a let leh ta a ni ber a. Heta an vaia an han tlan let leh lai hian anmahni tak hi an hlauh hmin ta der mai a. An thawm leh an mawng phe a hria tawpna lai lah ruam thuk tak a ni miau mai si. Valupa Phawka pawhin a nau Chalhnawka chu a be rawn ngun ta hle a. Mahse sawi tak ang khan Chalhnawka hian a liamsan tak zel dawn chuan amah an rawn zawnna lamah pawi hote hian an rawn lam bun kha a hlau lo thei tawh lo va. Tunah lah an khawram chin hnai tawh takah pawh an ni kha an lo vak bo hman vek mai a. Hetah meuh zawng ka ral chan lai ka hlauh tak tum khatna a ni awm e ka ti, tiin Chalhnawka pawh a phun chhuak ve sap ta mai a. Mahse he a pawi hmuh te avang hian inrinna hun erawh an nei hman ta tho tih hi a hria a. He a pawi hmuh te avang hian an khua pawh rang taka an kai nghal a ngai dawn ta a ni. Mak tak maia pawi rual an bo ta ngawt mai chu khalh hman ngei an ngai a, hei hi Val Upa Ralphawka ngaihtuah dan chiah pawh a ni. Ralphawka hian he mi tuma pawi ral rawn lang ta ngawt te hi an a lo hle tih a hria a, Chalhnawka'n anni ho a rawn lam leh chhunga an bo hmin der hian an fimkhur a ngaihzia lah a hril chiang hlein a hria a, Chalhnawka lah a tang tur ut tawh a. Chalhnawka hian an ram chinah hi chuan an hmuh mai a beisei deuh nge ni? Kan khawkhan hi i bih kual leh teh ang u khai, a tih hnuah an khawram valh china khan rem lai te chu tlaivar zakin an han helin an han chian kual ta a. Mahse sawi tawh ang khan Cheumanga hi pasal tha fing zet mai. A tumah lah chiang taka chet thawh mi a ni a. Cheumanga hian Lusei hote hi an nep loh zia lah a hriat piah lamah an nau Chalhnawka ngei lah mi hlauhawm a nih hi a hai tawh lo hle a. Hei vang hian Khiangtlang khua hi a ve danah a fing tawk viau mai a. An pasal tha te an thih vak tawhna hi ani hi zawngin a pawng bawh mai duh tlat lo. Ni a lan dawn thlenga an khawram valh chinah an tap hnuah pawh pawi hote hnu hma awm chu an hmu ta chuang lo va. Heti an bona chin lah a lan tawh loh avang hian khaw lamah i hawng phawt teh ang u khai. Kan chin hi lal leh mual kil te kan hrilh a ngai a, khawkhan vengtute lah kan indah khauh thuai pawh a ngai awm e, tia val upain a ngaihdan a sawi hnuah khaw lamah an lut zui leh ta a. Khua an kai lai hian mak ang reng deuhin chhimdaiah mipui an lo tlan khawm ruih ruih a. Anni hian an khua an helna lamah hmar lam atangin khua hi an lut a. Chhim lam pana mipuite an tleh chho lai hi phawk deuh takin an khua luh pah hian an thlir hmu khiau reng a. Hei vang hian daitam in pakhatah an luh hnuah thil awm dan chu chu ina lo awm pitar chu an zawt ta a. In lo nghaktu pitar chuan khawchhim daiah An khua chhim veng tlangval pakhat chu ral kuta a thih thu a lo hrilh ta tlat mai a. Hei hian Valupa leh Chalhnawka te ngaihtuahna hi a la ta hle a. Hmanhmawh takin Lalmualah an kai chho thuai a. Hetia Lalmual an kai lai hian Lal leh Mualkil te pawh an lo phili ru riau mai a. Hranghlei hian anni a lo hmuh hian rang takin a lo chiau au thuai a. Heta an han inbiak lai hian i pa Ngura te, Tawna te kawi zinga mi Taizika chu ralin an that a ni, Taite. He thil thlen dan hi i pa te lain an hrethiam der lo va. Taia hi khawdai an rawn luh hlawt a, a pum lam kaw zut avangin dai kal turin a peng a ni. Ani hi a rei tak deuh avangin i pa te ho khaw rawn lut tawh chuan an han ngaihven leh a. Heta an han ngaihven lehnaah pawh hian dai hmun maia petek a nih avang hian thihna lam hi zawng an ngaihtuah loh thil a ni a. An chuti takah chuan chhimkhana dingte chu anni ho chuan taia luhna lai hrilhin au turin an tir ta mai chauh va. Maro chu taia hi a reh riau avangin anni hian an han chianna lamah a lu a lo bung ta reng chu an hmu ta a ni, tiin Chalhnawka leh Valupa te ho chu Hranghleia chuan thil awm dan a lo hrilh ta a. Heti an la inbiak lai hian taia ruang pawh khua an rawn zawn lut a, taia ruang an han en chian hian chiang takin a lu hi lak a lo ni a. A taksa hmun thenkhatah lah hliam a nei nual a, a ngal ruh lah a vei lam chu khawntli a ni a. Hetia thil awm dan a danglam nghal vek avang hian Chalhnawka chuan Val upa chu a han be rawn nghal thuai a. Heta an ngaihdan an sawi dun lai hian he thil hi kan pawi bih lai bo ta te thil tih kha a ni mai awm e ka ti, tiin Chalhnawka chu a phun ta sap a. Chalhnawka hian Taia thihna lai vel chian tura liam chhoh nghal chu a rual a. Taia inpaih ruahna lai vel dai hmun chhim veng lam pa ho te an dai kalna kawr te a thingkham a han chuan lai hian thisen lah a lo bo nasa hle a. Hnu hma te lah bial zim laiah lo chuan a lo lang mang reng reng lo mai a. Taia thihna vel tak kawr te kam velah deuh chiah hian mihring hniak hnu te chu a awm hlawm a. Mahse mak deuhin helai kawrte bial pen 20 bial vel awm a zauah bak hnuhma te hi an chian fe pawhin an hmu mang ta lova, tlangval lo awm sa te lahin hmun tin chu an lo bih kual nasa hle a. Mahse tute mah hian an beisei hnuhma te hi khawi ramah mah hian an hmu lo tawp a ni ber a. Valupa phawka meuh pawhin Ralthanga te ho nen Chalbura te nen an rawn bih ve viau na chungin hnuhma hi kawr bial chin zim te ah lo hi chuan hmuh tur a awm lo a ni ber mai. Tukṭhuan bar hun tawhah pawh Lalhranghleia ho meuhin Taia thihna hmun chu an la awm chilh thuap a. Heti taka Finga ralin an rawn bei ta thut hian khualah a ṭhawng hle a. Pasalṭha kei ka ni ti chin te lah an bang bo. Khua an chuana an vah fe pawhin hnuhma te hi an hmu thei reng reng lo mai a. Chalbura meuh pawhin hnuhma te hi bih hmuh ngaihna reng reng a hre tawh bik lo va. A ni ang bawkin a hmui ser nasa zet tawh. Ralthanga pawh a ha hmai bal leh ta kawpum chungin fiah mang lovin a phun nuah nuah thin a. Ralthanga hi Khara nen an insualna lamah khan a hmui hi a khawlo zual ta bawk nen a tawng te hi a fiah tawh lo hle a. Tlangval fing chin te lain an hun tawn hi a mak e tih bak chu sawi theih an nei ta lo a ni ber a. Chalhnawka pawh a pu te ho bulah a hawi a hawi ringawt tawh mai a. Hetia thisen per vel an bih leh ngawt thin lai hian Valupa leh Lalte chuan khaw lama hawng phawt chu an han rawt deuh a. Mahse heti an ni ho an inrawn khawm lai hian Chalhnawka ngaihtuahna chak zet hian ngaihruat dan fing zet mai a nei ta thut a. Heti a pute ho an kal tan mek tawh lai hian Chalhnawka hian kawrte kam chhim lama kawrte zar hliah ruihtu thing zar te hi a chian ta hle a. Heng thing zara ramhrui uai thla duah te pawh kun meuhin a thlek kual ta ngat ngat a. He a nungchang danglam deuh tak avang hian Hranghle te, Chalbura te ho pawh an ding zui thap a. Anni ho hian an chak lawka chhimkhan kulh pan tuma an kal tawh pawh hi an ding zui vek a. Hetih lai hian Chalhnawka pawhin kawrte kam chhim lam zel hi a zuk bih zui leh a. Helai atanga a rawn chhui chho leh ta hi a pu te leh tlangval te hian an nghak zui ta a ni. Chalhnawka chuan kawr hmar leh tlak lamah Taia thisen chu a per nasa bik hle tih chu a hmu thiam tawh a. Hei mai bakah kawrte chhungah tak hian tawlh luhna leh chhim lama perkaina hnuhma hi a hmu nual bawk a. He hnuhma hi kawrte kama ek hruk hnah hmun hian a thup leh vek a. Hei mai bakah ek hruk hnah hmun kar vela thingtu luang leh a zar tla inkhang nuai te avang hian hnuhma te hi a lang thei hlek lo mai a. Mahse Chalhnawka hian helai vela ramhrui uai seng sung karah hian thisen kai hi a hmu tawh tlat mai a. Heng ramhrui te hi sang deuh fe a a han chhui tak chat hnuah lah a hmuh duh tak hnu hma te chu a hmu tan ta a. Chutah mi zawng zawngin an rin lohna lam ngei. Kawrte chhim epa ramhrui uai seng sung te chu kal chilh meuhin a han chian zui ta a. Hetah chiah hian ramhruiin a han thlun zawm phiar chiat chuat thingzar te chu a lawn chilh chho ta a. Heta chhimlawi veng pa hote dai kal hmun kawrte zar hliah ruihtu thing hrang hrang zar a han kai ta hian a hmuh duh tak hnu lah hi a han hmu zui leh chat a. Heng thing zarah te hian ral hovin an pang vela taia thisen kai an hrutna laia thisen intat vel te chu a hmu ta nual a. Chu mai bakah lei lamah chhuk zui hauh lovin heng thing zarah te hian mi pathum aia tlem lo te chu an pakai kual ta zel tih lah a hre zui chat a. Hei hi a tih chianna ber lah a langin thing zar te deuh te uai sil sel danah chuan a chiang zui tlat a. Heng thing hnah uai sil selna ah te hian thisen a far loh leh a tah a tahna chu a hmu zui zat zel a. Heti a hnu hma hmuh chhuia thing zar sang tak. taka a pa kai kual hi a pu te ho lain mak ti zetin an lo thlir thuai hlawm a. Chalhnawka lain anni ho hian an lo la thlir tih pawh hre tawh mang lo hian chhim hawiin thingzar inzar zawm ruih te hi a pa kai chilh chho ta thuai thuai a. Heti a pa kai kual fe hnua lang thei lo lamah a pa kai liam dawn lai hian a khai ka tupa chuan enge maw a hmuh tak bik chu ni. Khawnge a kaina lamah khian hnuai lam atangin zui chho ta teh reng ang u khai tiin Hranghleia chuan tlangval te chu a han au kual ta a. An lal rawt ang hian Chalbura te, Valupa leh Ralthanga te ho nen kawrte hi an kai chho ve ta thuai a. An ni ho hi tlangval te pawh chuan an rawn zui ve thuai a. Hetih lai hian Chalhnawka lah Mautlawn chanve awm vel a sanga thingzar buk tak tak karah a rawn kai hniam tawh hle a. Heng lai ram hrui bit zualna a kal kual zak zak reng hian chhim lam zel a la pan a. An ni ho la inhnuai lam atangin amah chhoh thlir thup chung chuan an zui chho ve zel bawk a. Mahse an han zui chho leh deuh hlek hnua mual pakhat a kum hmasa hmasa leh lama lo hmun atana an lo tuk bua tawh mual tlak liamah kawnah Chalhnawka chu a rawn chhuk zui ta thuai a. Helai kum liam daih tawha an chul ram panna kawng thim ruih laia a rawn chhuk ta hian khalai atang chiah khan lei lamah an kal tan leh a ni tia kawh va pahin thingbul pahnih insik rengna kar hnahthel tling hnukna lai chu a kawk ta a. Chu ve leh hrang hlei ho meuh chuan chu lai chu an han pan nghal hak a. Hetah chiah hian Chalhnawka'n a kawhna lai thingbul insik rengna laiah hian taia thisen hi a lo baw leh zui mai a. Hetah meuh zawng Hranghleia te, Chalbura leh Ralthanga leh Valupa Ralphawka te ho mak ti hi an meng ta kawk kawk a. An ni ho bakah hian tlangval za dawn te chu an phawk nasa ta mai a. Heti an la hawi at ha hlawm lai hian helai kawnah hian an liam a. An liamna lai hi kan khawram valh chin rekna lai tak a nih bawk si avangin tunah zawng hlate khua an kai tawh awm e. Tiin Chalhnawka chuan kawn hnuai ko thla chu a kawk leh ta a. Helai an han bih leh hak lai hian hnuhma te hi thup rual lova chiangin a lo pe sel sul a. Heng laiah te hian taia lu an khai lai atanga thisen far te pawh a lo awm leh nual a. Hetah meuh zawng e khai Taitea meuh hi a finna lah kan chelh tak loh zia ka hre ta e. Heng ral te hi umzui pawl pawh kan insiam a ngai awm e. Tiin Hranghleia chuan a ngaihdan a rawn sawi ta a. Mahse Chalhnawk a rawn hawi let leh zauh chuan a pu Hranghleia chu a rawn be sap a, Hetah hian heng ral te hi pawi ral an ni e ka pu. Tunah zawng an khan pan dan atang hian hlate khua an kai tawh tih a lang a. Kan hetih takah hi zawng chet kan la hman ta awm lo ve a ti zawi ta sap a. Hranghleia chuan Chalhnawka chu a han thlek vut a. Heta an inbiak leh hnu hian rang takin khaw lamah kan let anga, khan hi a hma aia khavin kan ven zui vek a ngai a ni. Khaw thar kai kan tum hun lai a nih bawk si avangin kan chet zui dan tur hi kan rel a ngai e, a rawn ti ta a. Khua an han let leh lai chuan Chalhnawka pawh a kal bu nghat nghat ta mai a. An pawi ral hmuh te khan pawi lian tak hi an rawn khawih tih lah a rin dan nghet zet mai a ni a. A pu te ho lah an chang ru ul lo thei tawh lo va, khaw hmun thar tur Sezaw tlang chanchin te an han sawi viau lai pawhin an meng khawh to vek ta mai a. Chalhnawka hian Val Upa Ralphawka hnenah khaw thar tur chanchin hi a sawi turin a dah hmak a. Chu mi hnuah in lamah a hawn vang vang hnuah a nu chu tawi takin a be ta sap a. Chalhnawka chhuak leh vut hian a hriam chi kim a keng zui leh chat a. Chalhnawka hian chhun lai a kaiah a pu Hranghlei in hi a kai leh phawt a. A pu leh Mualkil te lo la ti ti chu a han be leh sap sap a. A pu Hranghlei chuan Chalbura chu rawn melh zauh pah chuan, Hlate khua an kai tawhin i hriat tak si laia um i rawt leh ta tlut hi ka van hrethiam chiah lo em Taite. Mah reng reng se nangmah maia i kal hi zawng ka rem ti chiah lo tih lah i hriat kha maw? a han ti zawi sap a. Chalhnawka erawh chuan khua chu ven kho a ngaih thu te, tute nen emaw chhuah hak zawng khaw tan a tha chiah a a rin loh thu te leh amah a a kal zawngin an hnubih zui mai chauh a tum thu te chu a sawi awlsam ta et a. Hei hi a tum dan tak pawh a niin ral hote khan zawh lam kha hriat a duh mai chauh a ni a. Hetih lai hian a pi Dartleipui lah a lo meng bial kal mai a. Dartleipui hian tun hnaiah a tupa Chalhnawka hi a mang lamah a hmuh fo avangin a ngaih hi a tha chiah thin lo va. Hei vang hian a pasal Hranghlei hnenah pawh a ngaihtuahna thu te hi sawiin Taitea hi zawng tir liam zing lo deuh teh Ngura pa tiin a chah ru hial a. Mahse tuna Chalhnawka chhuah fal tum ta hi dan zawh rual loh khawpin a hmanhmawh tlat mai a. Chalhnawka hian an hnu hma lan danah an tlak zawn lai hi hriat ka duh a ni, ka pu. Anmahni erawh hlate khua ka rin danah ṭiau an kai hial hi ka ring tawh a. Marawh chu rei lo teah khawthar hmun ena Sadawt te an liam zui mai dawn avangin anni pawi ral te khan kan khawthar tur tlang lam hi an lo pan mai ang tih hi ka hlau deuh a ni e. Tiin an khaw thar tur khan hi pawi ho te hian an lo chhinchhiah hman a hlauh thu a sawi tlang ta law law a. He a thu rawn sawi fing zet hi Hranghlei leh Chalbura te hian an ngaihven ta hle a. A sawi ang ngei hian an khaw thar tur lam hi pawi ho te hian an lo han chin hman vaih zawngin an khaw thar tur hi a him zui lo thei tih hi a ngaihdan a ni. Phalna a hmuh tawh avangin Chalhnawka chuan Taia thihna chim dai chu a pan ding nghal nalh a. Hetia a chhuah dawn lai hian tul tawpah loh theih lovin Tama i riak a ni thei e, Taite. Naktuk lamah erawh khua hi rawn kai leh hman hram langin kan Sadawtte hruaia Sezawl tlang in pan leh mai a ngaih dawn avangin hei hi ngai pawimawh nang che, tiin Hranghleia chuan a chah zui thlap a. Chawhnu ka chhuak ta hian a lu buk nghat pahin a pu thu hi a zawm dawn thu a sawi sap a. He mi hnu hian dai hmun hi a thlen hnuah a hnuchhui tanna kawr atang chiah khan chhim lam a pan ta a ni. Amah chauha a tla fal leh ta chu a thaw veng ta hak mai a. Chalhnawka hian a pute pathum hnenah a sawi lawk ang ngei khan pawi hote hian an khaw thar tur lam an pan em tih mai hi chian a duh a ni ber a. Chhimhawia a chhui hnuah a lawn chhoh lehna kham karah chuan an hnuzawmna chiah mei rim a hre ta vuai vuai a. Hetah meuh hi zawng khaw thim ruai tawh hnuaiah Chalhnawka hi a ngaih a tha ta reng reng lo mai a. A rin danin pawi rual te khan ṭiau an kai hial tawh ang tih lah a ngaihtuahna a ni a. Mahse tunah an hnu a chhui zawnna chatah ngei. Khamhrul tlang lian tak inkhawh dur chho ruiah chuan he mei rim ngei hi a hre miau mai si. A khawthlir danah helai kham chung mual inkhawh zui epral hla lutuk tawh lo hi an khaw hmun thar tur chiah kha niin a hre tlat mai bawk a. Heti a nih hi zawngin Chalhnawk atan anni mei rim chhuahtute hi chian fak zawng a ngai dawn ta tlat mai le. Kham chung a kai tikah mual inkhawh chho dur ruih chu a luh pawh chho nghal vang vang a. Tunah meuh hi zawng mei rim lah a thli beng fuhna zawnah a awm avangin a hre chiang tawk tawh hle a. Hetih lai hian khua lah a rawn thim a. He khaw thim ruih tawh hnuaiah hian a ni tan lah chawlh emaw a riah buk tur sual mai zai rel chi lah a ni tawh der lo. Chak taka kal a nih avangin kham chung tawp ngaw dur ruih hnuaia mual inkhawh tanna lai chu a va hnaih ta hle a. Mahse a beisei loh zetin kham hi tlak lamah a rawn inpawm vet luh avangin mual intanna lai chiah hian kawr thuk tak angin a lo kaw ruah mai a. A lehlam chiah hi mual inkhawh chho zui kha a lo ni tawh a. Chu mai bakah chu lai mual inkhawh tanna lai taka hmun rem lai takah chuan meide chu a va hmu ta a. Helaia mei an chhemna hi lunghmun deuh leh thing din khep khupna hmun a ni a, anmahni tak erawh a hmu mai thei lo va. Chu mi piah lamah mei de chu a thim leh zauh zauh thin avangin thingzar buk tak tak karah a lang niin a hria a. Heti a nih chuan a va kaina tur muala mei an chhemna lai hi a ruam deuh hlek a ni awm e tih hi Chalhnawka rin dan a ni. Chalhnawka chuan kham chung mual zawl deuh dur tawpa kawr thuk tak ang maia mual tantu kham kawthla ruih chu a han bih vang vang a. Helai hi a thuk bawk nge ni, a zuk bih mai pawhin thla eng ruih tawh pawh chuan a mawng pawh a zuk chhun lang lo riau mai hian a hria a. Mahse a han thlek uluk leh deuh hnu chuan a ral leh lam atanga thingzar rawn kur leh a awmna lam atanga thingzar kur te chuan A khuar thuk lai thla hi a zuk chhun tur a hliah niin a hre ta a. Heti a nih hi chuan a pang thlaah hian vah liam thlak dan a awmin a ring ta a. A tum ang chuan chu lai mual lo tan hmuktu kham ko tawn tawn thuk taka lung tolawt rap leh vuana tawlh thlak chu a han rual a. Hetia ke phah khat lek lek Nghah theihna khawp chauh a dap fuh a, a tawrh thlak hret hret lai hian sarthli lah a thaw thum kual leh ruih ruih thin a. Thuk ang reng fe a chhuk hnu chuan chhuah lam hretah a han tawlh a, helai kham pang vela ramhrui lo in chap hnawk thla nuaih te hi a ban ta thuai a. Hetia chak zawka a tawlh theih hnu hian kham tawp thuk zet hi a zuk thleng thei ta ngei a. Kham tawpah chuan rei pawh inngaihtuah lovin a pang lehlama kai chho awlsam dan chu a han zawng leh ta a. He lam mual tantu erawh a lehlam ai chuan lawn kai a lo rem ta teh mial a. Mahse mual lo intanna lai kham ko a kai lai hian mei alh teng teng kha a lo mit thiap tawh a. Hei vang hian eng emaw chen chu a kal lehna tur khua chuanin a han hawi kual nual a. Heti a khaw chuan a han hawi zoh hlek hnu hian chhim lam hretah a han tawlh chho leh ta a. Hetah chiah hian ngawpui hnuaia lunghmun hnawk lutuk lo leh thelh deuh hunah a lut ta a. Helai hmun thelh leh lunghmun kawng chen vela sanga intiang deuh er ur a han thlek lai hian mei rim ngei kha a hre chiang leh ta zual hle a. Chu mai bakah thui lo te a kalah ruam lai deuh hlek chu a thleng zui zat a. Helaiah ngei hian ruam tawp lamah meiling vam ham mai hi a han hmu ta ngei a. He mei vam sen ham mai hrul chhim lam chiah hian mi pahnih muhil bawrh bawrh lai a han hmu ta a. A tira an pawi hmuh te kha heti zat mai hi an ni lo tih hi Chalhnawka hian a hre chhuak nghal chat a. Chuti a nih chuan helaia mu te bakah hian mi pathum dangte chuan ral vengin an buk hi an ven chilh ngei ang tih hi a hre chhuak leh ta a ni. Chalhnawka kawng dal theitu reng reng hi a awm ta lo nge ni? Chalhnawka tawlh hnai leh hret chuan leh pawh tih hmain a hmuh nghal chat pawi ral veng pakhat chu lungkarah a rek bet reng tawh a. He pa hi a hnung lam atangin a man beh avangin a bul chia lungpui pahnih inkarah chuan a lu chu a thuai zep tawt mai a. He pa hi rak zui thei hlek lovin a lu a nem tan sak tlatna hnuai lamah A zak hnuaiah a hrawkhrawl hi zen chovin a kawm beh sak hmiah mai a. Heti khawpa ban tha chakin a reh beh bakah a lu a tang tlat maiah hian pawipa hi a tal bat bat mai a. Mahse Chalhnawka chem phawi zauh hian a zak lam atangin a chem hi a rawlh lut zui zat a. Chutah a hrawkah a rawn hawlh chhoh hnuah a han pawt zut ta thawt mai a. He pa thisen a buak bawrh bawrh lai hian a beng vei lam hi a han hleh sak hmawk a. He mi hnu hian ral veng awm dangte chu a han zawng kual leh ta a. Mahse he lam hi zawng an hlauthawng lo deuh nge ni, ral veng dang awmte hi a hmu zui ta mai lova. Hei vang hian a u Cheumanga finkerek zia hre reng chuan ral rel dan dang a ngaihtuah ta a. Rei ngaihtuah ngai lovin a dar tuak te chu a bul mai a, thingtuai kungah chuan a han khai a. Chu mi hnuah a tum pawn lai tak zawna thingtuai tang chu a han chhawk zui zat a. Chu a thingtuai tang chhawk hmawrah chuan lung kut tum tiat dawna lian hi a han tawn bet leh chaih a. Heti a duh anga a tih thlap hnu hian he thing tang hi a zar tang dangin dar tuak te zawnah tak chuan a kam kul ta pam mai a. He a kamna thing tang hi ramhrui kut zungte tiat velin a han thlung leh a. Heti a han thlun zawh hnu hian hrui zawm zel pu va chung hian bawk vakin an riahkhawmna piah lam chhuah lamah chuan a vak chho ta a. A duhna hmun takah an vaia an tlansawn lai a hmuh theih ngeina tur lai thingtuluang pakhat chungah a han chuang kai zauh a. Helai thingtuluang hi thingṭiak ṭawi zet zet zarin a lo khuh hliah dap nghe nghe a. Helaia han vah thlena a chungah a han kai hnu hian thawk lak hak pahin a hrui vawn lai chu a han pawt mar det a. Chu mi hnuah na deuh takin a han phih ta zawk a. Chu veleh a kamsa a dar tuak chhutu thing tangkamtu kha a pial ta ngei a. Heta thing tang hmawra a lung tawn behin a dar tuak a han chhu vu ta hlarh hlarh ri hi tu tan mah hei chi rual a ni lo. Chalhnawka dar tuak rik thutna hnai zet chuan a thawng tho chiang hle a. Dar tuak rikna hmun hi an riahna buk atanga pen 20 awm vel leka hnaiah hian a ni tih hi an hre nghal chat a. Hetih lai hian tlak lam thengthaw zawka ding ral veng leh chhim hawia ding ral veng te lah an rawn zuang lut rang hle a. Anni an rawn tlan thlak nghal zawk lai hian, Naute u, kan nau sawn vak vaia chuan min rawn um hman ta pek ka ti. Fimkhurin ve ulangin kan hma mai chil chhak phak thaw thangah khuan a dar tuak a rawn tum tak vei hlarh hlarh kha maw? tiin a silai tin kual chunga ding kun chungin a naute chu a fuih ta sup a. Hetih lai hian Chalhnawka lah an chak mai, pen sawm vel leka hnaiah a awm reng tawh tih lah an hre der lo va. Chalhnawka hian an buk tual rem lai an rawn chhuah kim vek hi a nghak phawt a. A beisei ang ngeiin anni chuan pen thum dan te te ah insem darin a dar tuak thlunna hmun ngei kha an pan thla nghal chat a. Hetah chiah hian an hnung lam atang hian Chalhnawka thal fang hi rang zet zetin tum hnih a thlawk chhuak ta a. Chu veleh pawi ral pakhat chu a zuk kahna a hnai bawk nen a zak dawh leh a hnungzang ruhhrulah thalfang lut zawt zawt avang chuan a vir ta nawlh a. Hetia thal rawn kalna lam pawh hrethiam si lova an nau pakhat a tluk lai hian Cheumanga leh a mirin ber pahnihte hi leihrulah an bawk nghal rawk rawk a. Chalhnawka pawhin anni hi a chhuk veh zui zat a. An mei vam chauh thlarah thingtuai hnah leh ramhrui hnawk karah hian a u Cheumanga ngei hi Chalhnawka hian kah hmasak a tum ber kha a ni a. Mahse a malman fak thei ta bik lo hian a mi duh hi a hlah tir ve ta tho mai a. Heti a veh thlak mek lai hian Cheumanga nau pakhat zawk chuan an nau pakhat tal bawrh bawrh lai chu a han dap fuh chat a. Hetah chiah hian thal rawn kalna hi kan hnung lam a ni e, hotupa, tiin chu an nau hnungzanga thal fang bur va avang chuan an hnung lam atanga kah an ni tih chu a man thiam thu a sawi ta tlat mai a. Chu a phun thawm chu Chalhnawk a rawn hnai thla leh zat tawh lah chuan a lo hre pha khiau mai a. Hetah chiah hian leh pawh tih hmain anni pathum hi chemphawi pahin a zuk zuan chilh ta a ni.